Lalpa chu Pathian a ni tih hre rawh u. Min siamtu chu amah chu a ni a, ama ta kan ni. A mi, a mite leh a ran tlatna hmuna beram hote chu kan ni. Lawmthu sawi chungin a kawngkharah chuan lut ula, fak chungin a biakin hung chhung kawt laiah chuan lut rawh u. A hnenah lawmthu sawi ula, a hming chu fak rawh u. Lalpa chu a tha si a, a ngilneihna chu kumkhuain a awm ang a, a rinawmna chu chhuan zawng zawng thlengin a awm ang. Amen. Hunah chuan tantu Uma Nuni lo sawm ang. Pathian thu thianghlim lo ngaithla ang u. Johana lehkhathawn pakhatna bung hnih chang 15 atangin Khawvel hi hmangaih suh ula, khawvela thil awm te pawh hi hmangaih hek suh u. Mi tu pawhin khawvel hi a hmangaih chuan Pa a hmangaihna amah a awm lo. Khawvela thil awm zawng zawng tisa chakna te, mit chakna te, Dam chhung ropuina lem te hi pa a chhuak a ni lo va, khawvel a chhuak a ni zawk si a. Khawvel hi a chakna te chawpin a boral mek a ni. Pathian duhzawng titu erawh chu kumkhuain a awm reng ang. Pathian duhzawng titu erawh chu kumkhuain a awm reng ang. Galatia mite hnena Tirhkoh Paula lehkhathawn bungruk chang huan a i lo chhiar leh ang u. Tichuan, thil tha tih i ning suh ang u. Kan inthlah dah loh zawngin hun takah chuan kan seng dawn si a. Chutichuan, hun remchang kan nei ang zelin mi zawng zawng chungah thil tha i ti ang u. Rinna chhungte zinga mi chungah i ti deuh ber ang u. Pathianin a thu kan za tan mal min sawmsak rawh se. Amen. I tawngtai ang u. Lalpa, kan Pa duh tak min hmangaihtu, vawiin thihna hneh ai thaw leh na ni lawmawm tak maiah nangma lam hawi a, nangmah chibai buk hona hun tha nangin min buatsaih sak leh a. Lalpa, hmun khatah awmin nangmah chibai buk thei lo mah ila, heng Zoom hmang te a tunah hian hmun hrang hrang hmun hla tak tak a mite nangmah hma kan lo kun ho thei hi kan lawm a lawm thu kan hrilh a che. Kan duh ber chu Lalpa Thlarau Thianghlimin tun hunah hian mimal tin thinlungah hian nangin thu min rawn sawi sak la. Kan rinna te, nangmah hnung kan zuina kawngah te chakna leh thanlenna kan hmuh kan duh a, he kan inkhawm hi mal min sawm sak ang che. Kan hun hman tur zawng zawng i ropuina ni se. Natna leh harsatna tawk mek te, rilru lama lungngai mang ang te kan awm a nih pawhin he hun tawi te ah hian Lalpa kan lungngaihna leh kan manganna, kan natna te chu i thil tih theihna, i khawngaihna duhawm tak hmanga min lak kian sak turin kan dil bawk a che. Heng hi kan Lalpa duh tak Isua Krista hmingin kan rawn dil e. Amen. Tunah chuan Pathian fakna hla sa turin tlangval Pianga leh tlangval Ruatpuia an sawm anga an ni hian kan aiawhin Pathian fak leh chawimawina hun an nei anga tikhan keimahni hmun theuh atangin kan thiam chuan kan lo zawm ve anga chu chu kan zai hona Pathian kan fak hona atan kan hmang dawn nia le Ruatpuia leh Pianga. Kan zinna he lei hi zawng lungngaihna hun mai ni lo thleng thin mahse Rani in kan kha leh thin lungngaihna leh mang anna in min fimkhur lai Min a thleng kan rel le than Pa Pathian nih ro min rel sak tu kan puithiam Krista zara amah cu kan ta ani kan ngaih tuk lo ah Di bai ka bu te pa lo. Fakna ka hlan che Ka thiamna theihna zawng ni Lungngaih ni lo thleng mahse Hlimlawmna ka pawh ni Kan fak che Duhsam ber Fakna hlan lo che Chibai buk lo che Thlarau rethei ta hian Tui lam nge a hawi Nang Pathian nung cu ni Engkim cung a rorel tu In hnen ro ah a Di bai ka bu che Pa a ka lo hure Fakna ka hlan che Ka thiamna thihna song ni Lungngaih ni lo thleng mahse Hlimlawmna kar pawh ni se Kan fak zel Duhsam ber Nau i dawm ngai em Mi dang lo pian chhan A thiamtu chibai buka A ropui na ta lang ang Amah tan a in hlan a A hnenah in pumpek A rung cho kan lo Chibai ka bu che Ikma a ka lo Fakna ka hlan che Ka thiamna theihna zawng ni Lungngaih ni lo thleng mahse Hlimlawmna kar pawh ni se Nang fak duhsam ber Nang fak zel duhsam ber Hello me program hi han ti vak dan kan hret thiam chiah lova tin a hun limit deuh bawk awang hian mahse he hun tawite limit deuh chhungah hian Pathian khawngaihna kan chan kan beisei ani. Pathian hnenah ka tawngtai anga tichuan thuchah tawi kan ngaithla anga chu chu kan hun tawp a ni chhunzawm mai tawh turah ngai ta ila e a tha awm e i tawngtai ang u. Tun hunah hian Lalpa kan Pathian he Zoom kaltlang hian i thuchah puang turin kan inbuatsaih leh a. He khawl hmang hian i ropui nei puang thin a kan lawm em em a. Tunah hian mi heti zah he thil kaltlanga nangmah chibai buka nangmah beho the min siam avangin lawmthu kan hrilh che a. Vellore a awm mek chhan hrang hrang avanga awm te, Mizorama awm mek te, Heng pumkhatna, thlarau in pumkhatna tha min petu Lalpa, vawiinah hian i thuchah kan puan chhuah tur hmang hian kan hriat tawh te pawh ni thei a, kan la hriat loh pawh ni thei a, a tharin thlarau in Lalpa i thutak chu min zirtir leh ang che. Isua hmingin chung chu i hnenah kan dil e. Amen. Vawiinah hian Pathian thuchah tawi kan inbuatsaih chu Hei Vellore ka awm hnu hian ka lo la sawi miah lo va, kan hriat sa lar lutuk tho si han sawi chhuah kan duh chu sawma pakhat Pathian ram kan tih kha a ni. Kohhran hrang hrang hian kalpui dan kan nei a, Kristian pawl hrang hrang te pawh hian kalpui dan hrang hrang kan nei a, ngaihdan a inang vek thei lo va. Amaherawhchu chung kan ngaihdan hrang hrang atang chuan Bible-in engtin nge min zirtir a, engtia tih tur nge kan nih he sawma pakhat thu-ah hian tih kha a tlangpuiin vawiinah hian han chhui ve thain ka hria a. Vellore-ah kan kum li awm mekna a ni a, heng Pathian ram lar em em mai han sawi loh ringawt kha chu a dik lo hlein kan hria a, chu chu vawiinah hian Pathian pawn rem tih nin kan hria a, kan inbuatsaih a ni a. Thil lar tak mai a ni a, Pathian ram tih te, sawma pakhat, thil pek, thawhlawm kan tih te. Eh, sawma pakhat tih lai kha ka rilru han awm zual chu a ni a. Enge sawma pakhat chu? Hei sawma pakhat hi Mosia dana thil pek chungchang zirtirna kan hmuh kha a ni a. Pathianin mihringte chu malsawmna a pek avangin a hmasa ber, an malsawmna dawn hmasa ber kha kha Pathian tan an pe let thin a ni. Chumi awmzia chu engkim mai hi Pathian ta a ni tih hriattir nan a ni. Chu thil pek hmang chuan mihringten Pathian venhimna avanga lawmthu an sawina a ni thin a. Chungte chu puithiam rawngbâwl nan te, Pathian chibai bukna atan leh mi harsa te tan an hmang thin a ni. Tin, kan hmuh leh chu Kristian te hian sawma pakhat kan pe thin em? Kristian pum pui sawinain kohhran mal bik ni lovin. Hei Kristian tam tak chuan sawma pakhat hi thuthlung hlui zirtirna a ni a, thuthlung tharah hian sawilan hi awm tawh chuang lova tih te pawn an han tan chhan thin a. Tin, thenkhat chuan a percent sawma pakhat tih lai taka hi a a ni vek kher lo e, hei hi chu keimahni rilrua tlak ang ang hi a tha ber e an ti a. Chu chu tlang chuan kan sawi tum awmzia chu sawma pakhat kan tih hian a kan ngaihdan a lo inang lo hle mai Kristian te pawh hi a percent thu ah te pek nge nge ngai em tih thu ah te khangah khan kan ngaihdan a lo inang lo hle mai a, chu chu han hre leh phawt ta ila. Tin, thil dang leh chu sawma pakhat thuah hian Bible ina sawma pakhat min zirtir dan Bible chang hmun hnih vel atangin han ngaithla ila, thuthlung hlui atangin hmun hnih velah han la chhuak ta ila. Genesis bung 14 chang 19 leh 20 han chhiar ila. Tin, ani chuan Abrama chu mal a sawm a, Lei leh van neitu Pathian chungnung bera chuan Abrama mal Abrama malsawm rawh se, i hmelma te i kuta petu Pathian chungnung bera chu fakin awm bawk rawh se, a ti a. Tin, Abrama chuan ani chu engkim sawma pakhat a pe a. Sang 19 leh 20 na kha a ni. He thu hi Bible-a direct taka sawma pakhat lanna hmasa ber an tih kha a ni a. Hemi hmain sawma pakhat ni chiah lo thil pek chungchang kan hmuh chu Kaina leh Abela thil pek chungchang kha a ni a. Mahse kha kha chu thil pek ni bawk mahsela sawma pakhat ang chiah khan sawi a nih loh avangin Genesis bung 14 kha hmasa ber nian sawi thin a ni a. Hetah hian kan hmuh chu Abrama hian Pathian venhimna leh malsawmna avangin sawma pakhat a pe a ni. Pathian venhimna avangin sawma pakhat a pe a. A awmzia chu Pathian venhimna leh malsawmna a duh avangin a pe lo. Pathian malsawmna leh venhimna a kar avangin sawma pakhat hi a pe lo. Pathian ina mal a lo sawm sak tawh avang leh Pathian ila a lo venhim tawh avang zawk khan Pathian hnenah hian sawma pakhat a pe tihna a nih chu. Pathian kar nan a pe lo va, Pathian hnena lawm thusawi nan a pe a ni. Genesis bung 28 chang 20 atanga 22 ah chuan Jakob-a chuan thu a tiam a, mang a nei a. He ka lungphun pawh hi Pathian in a ni ang a, i thil min pek zawng zawng atangin sawma pakhat ka pe ngei ngei ang a ti a ni. Helaia sawi awmzia pawh hi Jakob-a hian Pathian in a awmpui a ni tih a hriat khan a lawm lutuk a. Lawm thusawina turin Lalpa i hnenah hian sawma pakhat hi ka pe ngei ngei dawn a ti leh ta a ni. Pathian kar nan sawma pakhat te thil pek hi an pe lo va, Pathian ina a lo enkawlna avang zawkin sawma pakhat hi an lo pe thin zawk a lo ni. Hei mi tam tak chuan thil pek kan pekna chhan te pawh hi kan dam deuh theih nan, Pathian malsawmna ka dawn deuh theih nan tih te khan thil pek pek hi a awl duh khawp mai a. Mahse thuthlung hlui atanga kan hmuh ah chuan khang zawng zawng kan chhiar khan Pathian malsawmna an dawn tawh avang zawk a Pathian ina a ven avanga lawm thusawi zawkna atan te an lo pe thin a ni. Chumi mai chu a ni chuang lova thil dang pawh tam tak a awm a ni. Pathian ta an nih avangin an thil nei zawng zawng leh anmahni ngei pawh kha Pathian ta an nih avangin sawma pakhat hi an lo pe thin a ni. Sawma pakhat chauh kha Pathian ta tihna a ni lova, engkim mai hi Lalpa ta ni tih hriattirna turin sawm atanga pakhat a kha, 10% a kha Pathian tan an lo serh hrang mai thin a ni. Mahse, a tak tak ah chuan sawma sawma kha a za za kha ti ta ila Pathian ta zawk a ni a, mahse entirna turin sawma pakhat hi Bible hian min lo zirtir thin a ni. Thuthlung thara kan hmuh ah chuan Marka bungruk chang khat chhoah khan in thil tha tih te mi hmuh atan an hmaa ti lo turin fimkhur rawh u, chuti lo chu in Pa vana mi hnena lawmman in hmu lovang. Thil i pek pawhin i kut ding lamin i kut vei lam tih chu hre suh se. Khang kha Lali Suan thil pek chungchangah a lo zirtir a. Chumi sawi pah chuan Farisai ho thil pek dan mak tak mai kha a lo sawi chhunzawm tel bawk thin a ni. Sawma pakhat an pek dan te kha dik lutuk mai a, sawma pakhat an lo pek chat chat dan pawh kha sawi tel chungin mahse kha kha sawi uar lo zawkin an pek dan zawka kha rawn sawi a ni. Tin, Marka bung 12 chang 40 pakhatah kan hmuh leh chu thawhlawm bawm zawnah chuan a thu a, miten bawma tangka an thlak lai chu a lo thlir reng a, mi hausa tak tak te chuan an rawn thlak teuh teuh a, Hmeithai rethei tak pakhat hi a lo kal ve a, dar pawisa pahnih a rawn thlak a, Isua'n ani chu ka va thawhlawm bawm a thlak tam zawk. Midangte hi chuan an neih a liam an thlak a, ani hi chuan tlachham chung chungin a neih zawng zawng intun nuna tura neih chhun chu a rawn thlak a ni tih kha kan han hmu a, intun nunna tura a neih chhun a rawn thlak a ni. Thuthlung tharah hian Isua hian a hmun dangah pawh Isua chauh lo pawh hian sawma pakhat thuthlung hluia an pek thin a kha thuthlung thara pek chhunzawm tur a ni em tih kha mi tam takin an chhuina atang hian Isua leh midangte hian pek pe chhunzawm suh u tihna hi a vang khawp mai a, an hmuh hmai a nih loh chuan a awm lo a ni. Thuthlung hluia Mosia dan alawm hei chu thuthlung tharah chuan tih tawh loh tur tih kha thuthlung tharah hian a awm ta miah lo a ni. Chumi awmzia chu thuthlung hluina a lo tih tawh hi thuthlung tharah pawh Isua hial pawh hian pe tawh suh u ti miah lo. Mahse an pek dan zawk a kha rawn sawisel ta a ni. Thawhlawm tha taka pe si a, Mahse, thil tha tih chhuang thin te kha Isua hian a rawn sawisel mai zawk a ni. Isua hian pe tawh suh u ti lova inpek dan kha fimkhur rawh u, Pathian ropuina atan pe rawh u a rawn ti zawk ta a ni. Chutah Bible pumpui lam inzirtirna heti hian khaikhawm ta ila. Thuthlung hlui leh thuthlung thar hian sawma pakhat hi Lalpa chanpual a ni tih hi a sawi chiang a. Chutah chuan kan pek chhunzawm zel atan pawh Bible hian min zirtir a. Chutih rual chuan a petute hian eng ang rilru puin nge kan pek tih pawh kha hre thei turin min zirtir bawk a ni. Chuvang chuan pe suh u tih kan hmu lova, Chuvang chuan vawiinah hian keini ringtu chak lo tak tak te pawh hian mi pek atanga teh loin kei hian Lalpa malsawmna hi enge ka dawn tih atanga mahni leh mahni inteh zawka he sawma pakhat hi pek zawk tur a ni. Mi sawma pakhat leh ka sawma pakhat hi a inang dawn lova, chuvang chuan keimal malsawmna dawn atangin ka pek a ngai a ni. Ti hian mission field a kan awm lai chuan kan sawi zau thin a, sawma pakhat kan tih hian pawisa kha rilru khan awm thin a, a ni deuh bawk a, a chhan chu tehna dang kha a practice a han hman dawn tak tak chuan a van deuh avangin. Mahse kan sawi zau thin leh ka rilru awm danah chuan pawisa kha chu kan practice zel tur ni bawk mahsela thil dang Nikhatah darkar 24 a awm a, he darkar 24 ah hian sawma pakhat hi Lalpa tan ka pe thei em? Buhfai ṭham te pawh hi sawma pakhat thil pek inzirtirna pawimawh tak pakhat chu ni vein ka hria a. Mahse henglai Vellore-ah chuan kan han practice thei lo va. Khatiang zel khan kan hun te, kan sum te, kan thil neih te khang zawng zawng kha mite chuan sawma pakhat ai tam an lo pe thin zawk a. An pek theihna chhan chu pek duhna thinlung an nei a, an pe mai thin. Neih ngah avanga pek hi a har dawn hian ka hria a, sum neih ngah phawt te, hun neih ngah phawt te ah Lalpa tana sawma pakhat hun pek te, Lalpa tana sum leh pai sawma pakhat pek te hi neih ngah phawta pek a nih dawn chuan tumah hian kan pe thei dawn lo hian kan hria a. Sum nei lo chung chunga e hei chu Lalpa chanpual alawm tih a pe thin te hi chu chu kan awm dan tur leh kan nihna tur a ni a. Thil phut vang ni lovin Lalpa ta kan ni tih kan lantirna tur atana kan pek thin a pawimawh hle dawnin kan hria a. Hei Vellore-ah hian chaplain te, missionary te, zirlai thenkhat hei hlawh han nei tawh te pawhin tin hmun dang atang te pawh hian sawma pakhat hi Vellore Mizo Service-ah hian chhun chang kan han nei thin a. Tin state danga awm te leh hei henglai te pawhin kan ni tho mai thei a. Vellore Mizo Service a a percent chu mi zah chhunga mahni lawina Mizoram Kohhrana a percent chu ti zah chhung te tin a chang chuan mahni awmna state a chhung lovin thenkhat chuan an sawma pakhat an lak lu atang khan Mizorama an lawina Kohhranah te sawma pakhat te khan chhung zawk thin a. Tiang chuan practice hrang hrang kan nei a, Vellore ah pawh hian kan neih thin tho kan ring a. Helai Vellore Mizo Service a pek kher tur tihna hi engmah thu pass leh khatianga kalphung pawh kan nei chuang lo va. Mahse kan sawi duh zawk chu sawma pakhat pekna chang kan hriat a pawimawh a. Engvanga pe tur nge kan ni tih pawh kha Lalpa ta kan nih avang hian sawma pakhat hi Pathian hnenah kan pe anga, Pathian hnena pe kan tih khan a then chuan mahni kohhranah kan peng a, a then chuan tunlaiah pawh hian kohhran lawina mumal han neih loh chang an neih chuan CMC ah te pawh mi harsa an tih te tanpui nan te pawh an sawma pakhat kha an lo pe thin a. Mahse tlangpuiin kan sawma pakhat hi Lalpa ta a nih avangin, Lalpa chanpual a nih avang hian kan lawina kohhranah te pekna chang kan hriat a pawimawh hle mai. Chu chu ringtu puitling nih dan a nih avangin kan hun pawh hi sawma pakhat Lalpa tan kan pek a pawimawh a ni. Sum chauh vawiinah hian kan sawi lova, kan hun te heng zawng zawng hi Lalpa tan kan serh a pawimawh hle a ni. Lalpa ta kan nih avangin chu chu Psalm number 24 ah pawh khan kan hmu a ni. Leilung leh a chhunga thil awm zawng zawng hi Lalpa ta a ni. Lalpa ta nih si chuan Lalpa ta ka ni lo pawh ti ila Lalpa ta ka nih avangin ka taksa, ka hun, ka sum leh pai, he ka malsawmna dawn te hi Lalpa na Lalpa ta ni tih ka entirna turin Lalpa tan kan inpek deuh deuh a pawimawh a ni. Chu chu pek nachang hre lo emaw, pek ui emaw kan lo awm palh a nih pawhin, tin, kan thil neih chhun pek lo sit te pawh kan awm thei a, a kei chu eh ka nei tlem em mai, ka nei chhe em mai tia lo insit te pawh a hun thu ah pawh hun ka nei tlem em mai, a ka hmel a chhe em mai te pawh an lo ti palh thei a, khang zawng zawng ah khan eh Lalpa hian min sit lo a ni. Chuvang chuan kan sum leh pai pawh i kan malsawma dawn hi Lalpan min sit lova, kan mamawh ang tawkin Lalpan min pek a nih avangin sit lovin kan hun te, a malsawmna kan dawn te hi Lalpa ta a ni tih kan lantirna turin haw u. Sawma pakhat emaw, thil pek emaw hi Lalpa tan, Lalpa mite tan, Lalpa kohhran tan pe turin vawiinah hian inbuatsaih ang u. A thu kan sawi te Lalpan kan za tan mal min sawm sak rawh se. Amen. Kan hun a tawp tep turah ngai ila ka tawngtai hmain e Vellore atanga hmang hi kan han awm nual a. Vellore ni lem lo atanga hmang hi kan hriat theihah chuan Maengi te chhungkua an awm a. Tin Mawi Mawi mi han online hi tin Pu Tluanga te an ni bawk a. Aw Zaute te pawh khan awm bawk a. Tikhan kan sawm che ung a, e eng emaw report emaw tawngtai thupui emaw sawi tur in neih ngei pawh kan beisei a. Tikhan Maengi te Marinai te kan sawm hmasa teh ang. E Maengi tel lo maw Marinai te kha in dinhmun te han report ula. Hain hmuh te pawh khat alawm. Aw, minute sawm kan la nei a, sawi duin nei em? Ka inhmu khat alawm. Ah. Sawi duh ka nei em em chuang lo, kan tha tlang e. Aw, a lo awm e. Umm, lo dam zel rawh u. Midang khan sawi duh kan nei em aw? Min ngaihawm em em e, kan ngai che u. Dam takin lo awm rawh kan tawngtai pui che u nia aw. Awle, kan lo awm e. Nangni pawh lo dam zel rawh u. Aw. A nih leh, kan inkhawm kan duh tawk dawn anga Pathian hnenah ka tawngtai anga ka tawng E, Vellore awm mek te khan han thawh duh pawimawh zualin nem aw. Harsatna emaw, dam loh thua emaw, chhungte thil leh zirna chungchangah te, exam leh thil dang te kan nei em? Vellore awm mek zirlai te atangin doctor te, MBBS zirlai te. Enge? Aw, kan neih loh chuan niminah Doctor Zoremi te Vellore-ah naute duhawm tak mai an nei a, Kan lawm ve khawp mai a, inhmuh tam theih loh mah se la, vawiin hian damdawiin atangin an chhuak dawn tih te kan lo hria a. Sangsang han report dui nei em? Nia, damdawiin chanchin te duh leh han report zawk la. Pass lawm lawm thusawipui kan third year student Remruati leh Mawimawii te tha taka an pass avangin kan lawmpui em em a ni. A van lo awm e aw, kan lawmpui e. Umm. Thil dang la awm em? Harsatna te nem sang sang in duty na te. Ah, generally chuan case kan la pung zel a, aw tawngtai pui kan ngai. Umm. Tho mai. Khawnge duty tunah? Casualty ah. Ah. Hello, awm e. Kan tawngtai pui zel dawn che u. Doctor Titi-a pawh nimin khan OT-a a lut tur hi kan inhmu a. Ani pawh kha kan tawngtai pui thin te kan han hrilh a, mahse i vei thuak thuak kha kan nia. Ani pawh Covid patient an zei tur thu kha min hrilh a. Zei hi chu tih dan hi awm mai a, mahse uat a enkawl tih vel hi a buaithlak lai hi nia. khan ti a, Mizoram atang te pawhin tikhan hei Marinai te chhungkua kal tlangin Pu Tluanga te pawh ni tho va, hei an tawngtai pui zel dawn nia. Ka tawngtai anga chuan kan inkhawm kan duh tawk dawn nia. I lo tawngtai ang u. Lalpa kan Pathian min hmangaihtu, vawiinah hian inkhawm hun duhawm tak mai min siam sak a, Hrileng karah nangmah chibai bukna hun tha min siam sak avangin lawmthu kan hrilh che a. Chutih rual chuan heng khawl hmang hian hun hi a kal chak thin a. Engpawh ni se Lalpa min hmangaihtu kan awmna hmun theuhah Vellore a awm mek te min khawih thar leh la. Hmun dang atanga Vellore rawn ngaitute min tawngtai saktute min pek avangin lawmthu kan hrilh che a. Anni pawh lo chen chilh a Lal Isua Krista khawngaihna ropui tak an lo hmuh zel theih nan vawiina min rawn join tute leh join thei lo dam lohna tak tak te nangman i tihdam kan duh e. Tin Lalpa min hmangaihtu tunah hian zirlai te zingah result tha tak hrilh che a. Lalpa kan Pathian hmangaihtu chung zirlai te pawh chuan i khawngaihna ropui tak an hmuh theihna turin kan tawngtai sak a. Lalpa min hmangaihtu heng result tha tak mai an dawn piah lamah hian i ram tana thahnem ngai taka an thawh chhun zawm zawm zel theih nan kan tawngtai sak a ni. Doctor duty mek te, zirlai zirlai hrang hrang te, kan Mizo te zingah hun khirh tak tak tawk an awm mek zel a ni. Lalpa an duty na hmun theuhah te veng him ang che, nang in kai hruai ang che, midang te tan malsawmna ni thei turin hrisel tha pawi pek zel kan duh a, kan tawngtai sak bawk e. Tin Lalpa hei Zo Remite pawh. Naute duhawm tak mai pe a kan van lawm ber em. Anni pawh Lalpa min hmangaihtu. I khawngaihna ropui tak mai an hmuh theih nan kan tawngtai sak a, damdawiin atangin an chhuak thei niin kan hria lawm thu kan hrilh che a. Nangmah an chenchilh la, tidam chhunzawm la naute pawh a lo sel a lo puitlin thleng a, Lal Isua Krista khawngaihna changtu nei theihna turin nangin tanpui la. Chutiang tur chuan nu leh pa te, Doctor Angkusa te nupa ngei pawh taksa ril thlarau ah tichak ang che. Lalpa, keini ho hi ka inhmuhkhawm leh hma loh zawng kan awm hmun Isua tana rinawm thei tur min buatsaih sak ang, min buatsaih ang che. Kan chak lohna leh kan sualna min ngaidam thar leh la. Isua Krista hmingin chung tui hnenah kan dil e. Amen. Tunah hian kan Lalpa Isua Krista khawngaih leh thatna, Pathian kan Pa Vanimi hmangaihna ropui leh Thlarau Thianghlim chu chatun awm reng rawh se. Amen. Oh, ani leo. Oh. Oh, congratulations. Tu tu ong nge. Ah, eh. Eh, Ben à. Oh, Ben, bye bye. Ben a pawh rawn lang luap luap mai khi. Ah, Ben tunah khawngaih duty a. Kei pawh zanin dar hnih zing naktuk zing dar hnih tang ka duty dawn covid ah tho. Oi, ani chu a. I zam em? Time. Hello. I zam em? Zam lo. Um, nia Pathian a awmpui zel ang cheu aw. Rin aiin a challenging riau mai a kan tunlai khawvel hi. Aw, mawi mawi pawh a lo lang e, khi Aizawl tangin. Mawi mawi te kan lawmpui che u han ti ngawt ila tawrh a. Aw, Pi Rosie pawh lo online chiah anih khi. Marinai te khan a naute ho a fuih duh em aw. Naute kha tha deuhin lehkha lo zir ula, stay safe, mask kha vuah tha ula, in kut te kha lo sil tha ula. Pawimawh khawp mai, kan lawm hle mai i fuihna zarah. I nu kha zai se kan duh khawp a, lo inring tawh rawh se aw Sunday leh ah aw. La than duh te in nei em? A nakina group ah hian rawn thlang kual vel la tha nga tura. A nia khawngaih pa. Kan lo thei leh a. I pa dam em? In hnuai ah awm em? Eh. Aw dam em. A van lo awm ve aw. Bus tenga kha kan hre chhuak leh thin a maw? Hei hi kan thenawm te an nia hei a fanu kan rawn chhim a ni. Ve. Minute khat leh chan ve la awm. Kan la ti ti thei. Tunge F Lalramliani tih hi. Upper Republic a mi a ni. Upper Republic Pu Au nupui kha. Aw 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 ani maw ani tak chu vawiin chu Pi Rosie pawh a rawn tlai tlat a buai aniang ka phone tlang thei lo che maw a hma khan ka rawn tlai thin a eng ei tih reng reng a ka phone ka lo silent daih a e i program dang hetiang deuh hlek hian nei emaw ka lo ti deuh maw ai ni lo ka lo ka en ka en a link.